ramhuai hmuh thu hi atak tak ania a hmutu hi pusidi vanlal fam kima ania he thu zia lai hian government PS dulte a teacher na tokin a awm mek ani tun thlengin he athil hmu awang hian a pian chhual phah hial ani a hun hi kumsang hajakwa somnga pakhat vel khani in heti hun lai hian pufam kima hi kumngami vel ani to a duin kholai leng thei to ani an khua dul te veng chak konzola anom lai nia heti lai vel hian an veng hi thlashang ilo hmu le soya tam riau maya zantin hian thawm an hrengreng thin ani awme tlai khat chu piza thingpui tui chawi turin pa pakhat lian pui mi khual hi atoka khuya om ngei ni a khongei kaldon tina han zota chu pa chuan helai hian no pangdam lo kan katuma ka omna chu khinglai bevuak tlang pangvel khi ania atia aning kalsan le maya chuti lai tak chuan pufam kima chu apum lo na a chuata atala zan an han mu chu le zan lai vela chuan alua ron khoi har tu awm ta a tre thota anu le pa po chu an har ve ngala eng ti ziange mam boi an ron ti ngala ani chuan kanu ka pa ka hlau e mai atia enge ni I hlau an han ti chuan ani chuan khummong lam chu akoka chuti lai tak chuan apain mei a chem eng lua heng lai hun vel hi chuan khonwar nei hi an la tam vak lo ani ramhuai ka hmu kan khummong hi a thurun mai famki ma chuan atia anu le pa te chuan an hmu ve thei silova akutin a hmai hupa anu in puan kop chha tok thlepin a hmai chu a ron hup ve boka chuti chungpoin akut zungkara ala hmuta thowa anu chu atong tai na sa hle ani awme pufam kiman ramhuai omdan a soi chu palian pui ania khuma athu chuan liang atong hiala puan dum hi a ar chempaya boxinga in hnek an tum ang hian ama chu ating zuau mai ani awme chuti lai chu kol kula apa lian thiawa silai an kol lai ania chu hria in pufam kima chuan kapa kapro atithina apa chuan silai chu an la ve bok thina ma se hmu ve thei silova ka ngai na a hra silo chutiang reng chuan an buai tlai vara khovar donin a thin san ve ta hram ani ma se ram huai pa hian ala du tok mai lova hetiang hian pufam kima hi zan thum chung te meu a bei buai ani a zan thum na chuan a pa po a thin rim ve ta hle maya khoi nge ti reng mai pi pu ten pon chemu in len velila azi om ngai an ti khamo ti in pon chia chu lian tok takin amuta arin len vel ta chiama ta chuan ram huai po chuan pon chekhu le rim chu atuar ta bik lo aniang a chuak ta ani no pang la tong fi lo ta chuan a paina de hloka se hloka tia a chuak ta ati ani chutia an in a chhuah san hnu chuan an kom chak te ina a lut chho lai chu pufam kima hian a hmuwa an naute upa nei mu ka te fa chu ala a dai pon lama a liam pui lai po chu a hmu zela ram hnuai an thlenin a hmu ta lo chawani ti chuan upa nei mu ka te fa chu a thi ngal ani makdeu chu anuin hetiang thil thleng tur kai hnoi ni awm tak hi a hmain a mumanga a lo hmulok tlat maya a hmu dan chuan mi pakhat palian pui hi an banga a lo bet thlop mai ani awma anu chuan ka lo hlau em a ka har hlol maya ati ani tin mak tak bok chu heti lai hian an veng ar ho chu zan thum an khuang lo renga pufam kimate ar pa phei chu a chuanga duk veka a thi top mai bok ti chuan pufam kima chu heta tang hian khosik puin an na ta chara a thi mai do ne mute po an ti hiala ma se pathian khongai na zara alo dam chuak le rama ama ero chu a pian sual pha ta thunga a beng a chet pha ta ani tun thleng hian kharam huai kha pi za ching puin a hmu kha ani hmel hle a no pangdam lo ati po kha ama pufam kim kha ni nge ina langa a tharau lak tumin aron kala ma se a theilowa wangin
an kom sakte nau tharau alata ni om takani amhing le om na veng chu soilo maila kan rong bol la ya thil thleng ka hriat to ale ram huai ti buai thina chuan apui ber ome ram huai na lu khung to chuan patling pathum point kan chel zo thin lo achak em la taka heng hun lai hian keini chulung lei veng hlun police quarter a kan om lai ania lai khat chu champion than lungbula ka om mai lai hian kan chak lok motor kong pui chukla atangin ui parwal aza chi ka hrelo ka hriat thei china chuan somni rual borvel hi lo nei tak hian anon tlan thla a ka en renga tlan point an u phei zela ra siveng kong hnuai lama tlanin an top ta ani mi ka zoa ka hriat chian meu tuna ka soitak meichhe hi ram huain alo lu khung reng hi alo nia ram huain ati buai to chuan ameng pual na sa in asam te hi athur be bua mu hreom takani kan rong bol na kema an ron da luta apuma te bible kan da in atal na sa hle a ram huain ati buai to hi chuan lung lei veng chunga ui parwal zong hi an u chu mai thina ni min thara u tuna hian ram huai lal an lal fapa nu pui turin minon hruai dona atia kan tha lawang che tuna nangma ti buai tu ram huai hi Isu Krista mingin kan not chuak dona ni ti in kan speaker tenen tong trai na in kan beya azoi tariai riaya annuwa chuan ama ti buai tu ram huai chuan achu santa ani ole tun tumatan chuan heti china hian kan du tok le ri photanga a aya ngai nom zok ron ti chua ka tum zel don ani min la subscribe ve lawani chuan khonga in min subscribe ve turin ka ngen cha tin video te hi like a comment a min share sak turin ka som tak meu bok che ani